Hengte hi khawvela thiamna leh hmanrua nei tha ber pawl Police Unit an ni a, sipai ai pawha training leh mission hahthlak leh la awm zawk nei fo thin an ni. Pakhatnaah chuan SOBR Russia. Russia Police te zingah chuan an lar bik hle a, Special Rapid Response Unit an ni. Beih thut hahthlak tak tak te, firfiaka beihna te leh misual pawl lian tak tak beih nan an hmang thin a ni. Sipai commando ang mai a ni a, mahse dan leh hrai zawm tur an nei tlem thung. Khawpui chhunga inbeihna leh in chhung beih thut thiam bik an ni a, an nun rawng em em bawk a ni. Chechen War pahnihna lai phei kha chuan Russia sipai ngei pawhin an hlau hial a ni. BTR leh Gas Tigres motor ten an zin kual thin a, AK-47, RPG leh grenade launcher te an hmang thin a ni. Anni chuan an mi beih tur te chu zawh chiang hmasa lovin an kap dup mai thin a, mi an manin psychological warfare tactic te an hmang thin bawk a ni. Tin, chu mai chu la ni lovin hmai khuhna face mask an vuah tlat thin avangin tunge an nih hriat an harsa thin hle. Kum sangha zikua sawmkua chho khan Russia mafia te chu an lo bitum tawh a, an nun rawng hle a ni. Mi tam takin rinhlelh man aiin tha an thlang zawk tiin an sawisel thin a, mahse thuruk tak a nih avangin chhui zui an harsa hle a ni. Pahnihna, BOP Brazil, Brazil Police Allied Unit a ni a, an hming pum chu Battalion of Special Police Operation an ni. Tualchhung mite chuan lu ruh tiin an hre lar hle. An uniform dum leh an motor leh an hriamhrei te hian Brazil rama misual rual nun rawng tak tak te pawh an tukzal thin a ni. Police pangngai aiin hlauhawm thlenna hmunah an tir nasa zual a, Brazil-a Hmun, mi tam tak rethei te chenna, misual rualin an thununna hmun, favelas ah te chuan police pangai aiin misual te hian silai leh hmanrua an ngah zawk thin a, chumi hmunah pawh chuan BOPE, BOPE te hi an tir thin a ni. Favelas an beih changin BOPE te chu an luh rual rualin an kap nghal mai thin a, kawngkhar pawh kik lovin Mi man tumna rilru pawh an pu ngai lo. Chu ai chuan la awm thlen thei apiang tih chimit chu an thupui ber a ni a, chuvang chuan khawvela mi that hnem ber pawl an ni. Kum thenkhatah phei kha chuan ram thenkhat sipai pumpuiin mi an thah aiin Bob officer te hian mi an that hnem zawk a ni. An motor lian tak mai Caveiraus tia a hming an phuah hi tualchhung mite chuan Thihna tawlai lir, Death Dragon tiin an kohsak thin a, a chhan chu motor-a an rawn inlan tawh chuan mi an thih ngei ngei thin vang a ni. Sipai ngei pawhin luh an hrehna hmunah an luh thin avangin an thil tih tam tak chu dan piah lam thil a ni tlangpui a, police ni mah se thenkhat chuan Brazil misual rual gang beitu sipai angin an ngai hial a ni. Pathumnaah chuan. SCO 19, UK UK Police te zinga silai chelek hnem ber pawl an ni a, Special Firearms Command an ni. UK ah chuan police tam takin silai an pai loh laiin SCO 19 te erawh chuan an pai reng thung a, dinhmun hlauhawm leh thihna hnaih ber berah te an inrawlh thin a, pawi khawih tumtute thah nan hian an inngaihtuah nawn ngai lo a ni. Second tlem te chhungin hlauhawm thlen thei apiang an thliar hrang zung zung a, an ti chimit nghal vek mai thin a ni. Film a kan hmuh ang ni lovin inhliam tur ringawtin silai an hmet phuak ngai lova, an thihna ngei ngei tur laiah chauh an kap thin a ni. SEO 19 te hlauhawm deuhna pakhat chu an lo kal lai hriat an harsa thin vang hi a ni a, a chhan chu mi pangngai ang te pawn inthuam chang an neih ve thin vang a ni. Mi an hren tawh chuan SEO 19 hi beisei leh tur awm chhun an ni a, an inbiak rempui ngai lova hrilh lawkna nei miah lovin an mi beih tur te chu an that tawp mai thin a ni. Secret Service MI-15 atangin thun dawn tawh chuan BMW X5 emaw Volvo hmangin an tlan kual nghal vat thin a, sniper silai hman thiam bik pawh an nei a ni. A dawt leh ah chuan GIGN France, France Police te zinga lar ber National Gendarmerie Intervention Group an ni a, firfiak bei an thiam hle a ni. An chet dan chu a finthlak em em bawk a, US SWAT team te pawh an hnuai hning zawk hialin a hriat theih awm e. GIGN officer te hi dimdawina nei miah lova misualte that tura zirtir an ni a. Thil mak tak chu an hmanraw duh ber chu 357 Magnum a ni a, a chhan chu mihringte lu ka fuh thei tura zirtir an ni a, an ṭhelh ngai lo hrim hrim a ni. Kum 1994 khan Air France thlawhna chu Marseilles-ah misualin an lo hijack a, mi 232 zet an hreng a ni. GIGN te an lo thlen meuh chuan thlawhna tukverh atangin misualte chu tlanchhuah dan kawngin theihtawp an chhuah nghal a. SWAT team te ang lova thawm siam vak lo chi an nih avangin an mi bei turte hian kah letna hun pawh an nei hman ngai mang lo a ni. GIGN te hian flashback, gas leh drone te an hmang thin bawk a, French Special Forces atanga thlanchhuah bik vek an nih avangin mi hrengtu hian GIGN an hnai tih an hriat rual rualin an tlawm nghal mai thin a ni. Pahanah chuan Yemen, Israel, Israel Police Unit tha ber an ni a, thenkhat phei chuan khawvela police la awm ber an ni hial ang an ti thin. Mi chhanchhuahna leh firfiak beihna an hmang thin tlangpui a, thil tha lo a thlen hmain an mi beih tur te chu an lo ti chimit vek thin a ni. Undercover mi zinga inthup thiam em em an ni a, an beih tur te tawng leh inthuam dan thlengin an zir thiam vek thin a ni. Training ah chuan Yemen sniper te hi chak taka an tlan lai pawhin an target chu fuh vek thei tura zirtir an ni a, hei hian dinhmun harsa tak hnuaia chet tlat paha silai kah thiamna a pe bawk a ni. Kum 2003 khan Israel-a gas station pakhat beih a nih laiin Yemen officer te chuan second 18 chhung lekin misual pathum te chu Yemem training naah hian chetsualna hote nei pawh an ban nghal zel a, sipai pawl tha bik Seyette 13 atanga lo kal tawh te chauh an la thin a ni. Yemem te hi an hlauhawm chauh ni lovin dan rual loh an ni bawk a ni. SAJ Serbia parukna. Serbia Police Unit thiam ber an ni a, an hmai khuhna armor mask rapthlak tak mai vang hian an lar hle a ni. Police hna mai bakah khawpui chhunga inbeihna leh ramhnuaia inbeihna an kalpui thin a, an thiam em em a, an zinga tam tak hi Balkan War-a lo tel tawh te, sipai hlui veteran te an ni. An hna hmasa thenkhat chu war criminal chhui leh sipai hel, tank leh RPG, Kunte beih chimit a ni thin. SAJ te hian training ah silai mu, live ammo, an hmang a, an rilru zirtirna psychological training chu a nun rawng hle bawk. An rilru lamah pawh buaina an tawk a nih pawn rilru hah tak hnuaiah in build leh dan an zirtir thin a ni. Anni pawh hian misualte thah chu an thupui ber a ni a, man aiin thah an thlang zawk tlangpui a ni. Serbia hian ram pahnih NATO leh Russia an ṭankawp avangin anni pawh hian heng ram pahnih tactics hi an thiam ve ve a, Serbia sipai zinga sniper thiam ber ber te chu SAJ-ah hian an awm a ni. FBI HRT usa Hei hi FBI te zinga chhuanawm pawl tak an ni a, Hostage Rescue Team an ni. Hengte hi America rama Delta Force, Tualchhung mi ang hiala an ko an ni a, police ni mah se sipai ang chiahin training an neiin an thawk thin a, US ram chhung ngeiah pawh sipai hmanrua hlauhawm ber ber chelek tura thuneihna pek an ni a, Seal Team 6 leh Delta Force nen hian an thawk dun thin. Hlauhthawnna rilru zawng zawng dah tha thei turin an rilru zirtir an ni bawk. Mi chhanchhuahna pawl Hostage Rescue Team ni mah se, Mi an biak rempui ngai lo thung. Chumi ai chuan an mihrente chu inchhungah la awm mah se, misual apiang thah chimit tura thuneihna pek an ni. Mission an neih hmain ni tam tak emaw kar tam tak emaw thli thlai hna an thawk hmasa thin a, pindan chhungah microphone thuruk dah te, phone chhui te leh bang phena tawng ri te radar hmanga ngaihthlak ruk te an ti thin a ni. Scar Rifle, MP5 leh silai lian tak tak te an hmang thin a, an motor leh helicopter te phei chu US sipai unit tam tak aiin a changkang zawk daih a ni. An hnathawh zawng zawng chu thuruk, classified, a nih avangin thil a kalsual palh pawhin an chanchin dik tak chu i hre thei dawn chuang lo a ni. Pariatnaah JTF-2 Canada. Joint Task Force 2 hi Canada Police Unit. tha ber an ni a, thuruk tawpkhawk, total secrecy, hnuaiah an thawk thin a ni. Canada sorkar ngei pawh hian an hnathawh chanchin hi an hre vek kher lo. Mahse, ram dang hla tak tak Afghanistan, Iraq, Syria leh North Africa te hial pawh misual hotu lian thah nan an hmang tih hriat a ni. An zinga sniper thiam pakhat phei chuan khawvel chanchina hmun hla ber atanga mi kap fuh thei record a lo siam tawh bawk a ni. He thil hi kum 2007 khan a thleng a, JTF chu sniper pakhat chuan mel hnih leh point hnih zeta hla atangin a mi a target pa chu a kap fuh thei a. Silai mu kha boruakah second sawm chuang a thlawh hnuah a va fuh chiah a ni. An training a hahthlak em avangin Canada sipai thiam bik Special Force te pawh An tlawm leh nge nge thin. JTF chu te hi hmanrua tel lova kutlawnga mi thah dan zirtir vek an ni a, mihring thawkna dawt tih chhiat chu an thiam hle a ni. Ram hruaitute inhmuhkhawmna political summit angah te chuan mimal pangngai angin an inthuam thin a, JTF chu hian America CIA te nen an thawk dun thin bawk a, JTF chu te hi America CIA te nen an thawk dun thin bawk a. Hei hian an thiamna sanzia a tarlang chiang hle a ni. Pakuana, GEO Spain. Spain Police Unit tha ber an ni a, thlawhna, lirthei hren, hijacking leh firfiak beihna lamah te an tha bik hle bawk a ni. Zan thima misual pawl, criminal group, beih thut an thiam em em a, thlarau ang maia thawm nei lova lutin an bitum te chu an man emaw an that nghal mai thin a ni. GEO te hian misual pawl lian tak tak te an lo tlan chhiat tir tawh thin. An training ah hian darkar 48 zet chawl lova kal a tel a, mi za ah 95 zet chu an tlawm thin a ni. Ramri border-a mi va thah thlengin thuneihna pek an ni a, Spain ram chhung leh ram pawnah pawh la awm thlen theih apiang an va ti chimit thin a ni. Spain ram chhung leh ram pawn lam thleng pawn misual tak tak that thei turin thuneihna sang tak pek an ni bawk. Awle hengte hi khawvela police unit tha ber ber kan tarlan theih te chu nia kan han sawi takah khan eng police unit kha nge tha ber a i hriat ve le? Comment section lamah min lo hriattir ve dawn nia, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.